Ka thawnthu te lo ngaithla a, min lo subscribe sak tu te zawng zawng chunga lawmthu ka sawi a. Chuan a la subscribe lo te pawh khan khawngaihin min lo subscribe sak ula, naupang thawnthu ih chi hrang hrang ka rawn dah te hi ah in lo miss loh nan, in lo hmaih loh nan notification bell te pawh kha lo hmet ula, chuan min lo share sak bawk ula tih kha ka rawn ngen duh bawk cheu ni lawm e. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur chu I thin a rim em ni? tih a ni. Hmanlai hian thingtlang khaw pakhat hi a awm a, chutah chuan pa pakhat leh a fapa pathum te hi an awm a. A fapa te zinga a pakhat chu a aa em em mai a, englai pawhin thuk bulah chuan a thu thin a. A unau dang pahnih te chu fing ve tak anga ngaih an ni thung a. An zinga pakhat chu an awmna atanga hla vak lova khuaah chuan hnathawkin a kal thin a. A nu chuan vut karah thuk phumin cake a siam thin a, chung a cake siam te chu a ipah chuan a khatin a ah tir a. Vawikhat chu chu tlangval chu in pakhatah chuan a lut a, chutah a pu nen chuan engtin tin emaw an inchawi ta a, a thinrim hmasa zawk zawk hnar chu hleh tur a ni, an ti a. Tichuan chhiahhlawh ni zawk ta chu buh chilin hna a thawk tan ta a, a pu chuan Tukthuan ei tur emaw, chhun chaw ei tur emaw pawhin a ko lo va. Chutah, Le, Mishek, thinrim em? tiin a zawt a. Tlangval chuan, Engvai nge ka thinrim ngawt ang le? tiin a lo chhang a. Tlai lam a lo ni a, zanriah tur pawh an siam peih diam tawh a. Mahse, Mishek chu an ko ru ve leh ta lo va. Chutah a pu chuan, Mishek, i thin a rim em? tiin a zawt leh a. Tlangval chuan, Engvai nge ka thin a rim ngawt ang le? tiin a lo chhang leh a. A thin a rim lo tak tak a, a chhan pawh in atanga a cake pai te kha a ei zel a ni. Mahse, a ni hnihna leh a ni thumnaah chuan a cake pai te chu an lo zo ta mai si a, zanriah ei tur pawh chuan an rawn ko bawk si lo va. A pu chuan, Mishek, i thin a rim em? tiin a zawt leh a. Tlangval chuan, Hetianga mi rilṭam thi mai tura i dah te chuan ramhuai meuh pawh A thinrim dawn lo vem ni? tiin a lo chhang a. Chu veleh a pu chuan chemte rawn la chhuak a, Misheka hnar chu a hleh sak ta a. Ani chu hmanhmawh takin in lamah chuan hnar pawh nei lovin a haw ta a. A pa leh a unaupa te hnenah chuan a pu nun rawn zia chu sawiin a rel nasa mai a. A unaupa Pafko-a a chhang chiah chuan, I mawl lutuk mai, inah awm rawh, keimah ka va kal ange. Hei, ka nu, Cake min lo siam teuh teh, a han ti nghal a. Tichuan, Pafko chu a u kalna thingtlang khuah bawk chuan va kal vein a u kalna inah bawk chuan a va kal ve ta a. Chu pa nen chuan inremsiamna ngai bawk a va neihpui ve leh a, a thinrim hmasa zawk zawk hnar chu hlehthlak tur an ti leh ta a ni. Ani pawh chu ni thum chhung buh chil hna thawk tura tih a ni ve leh ta a. Mahse, a ni khatna emaw, a ni hnihna emaw, A ni thumnaah emaw pawh chaw ei turin an ko reng reng lo va, Pafko, i thinrim em? tia an zawh chuan, Ramhuai tak ngial pawh thinrimin in ring lo vem ni? Ka pumpui te pawh hi ka hnung zang ruah an bet vek tawh alawm, tiin a chhang a. Chu veleh a pu chuan a chem rawn la chhuakin Pafko-a hnar chu a hlehsak ve ta a. Pafko chu hnar bul chungin a lo haw ta a ni. A u hnenah chuan, Sawlai ina an thil tih dan saw a rawng hle mai, ramhuai chuan ka hnar a la ve ta a nih hi, a va ti a. Chutah an naupang ber Adam chuan a awmna thuk bul atang chuan, In pahnih khan inchhaw em a nih kha, keimah hi ka va kal ange, ka va che tha ngawt ang, a ti a. Cake ursa chu a bag-ah a pai a, a ute kalna khuaah chuan a kal ve ta nghal a. A ute lo kal tawhna inah chuan a va lut a, a hma ang bawk chuan a thinrim hmasa zawk hnar chu hlehthlak tur chuan inremsiamna a va neihpui ve leh ta a. Mahse Adam chuan fing taka hmalak dan tur chu a hre kar mai a. A puin zanriah kil tura a rawn koh tak lovah chuan a buh chil sa te chu mipui tamna hmunah chuan kengin eitur nen chuan a va thleng kual vel ta a. A pu a lo kal chuan buh engmah hmuh a rawn nei lova, Adam chuan, Ka pu, i thin a rim em? tiin a lo zawt a. A pu chuan, Engvangin nge maw ka thin a rim ang le? tiin a lo chhang a. Chutiang chuan thil chu a thleng ta fo mai a. A pu pawh chuan a hnar hlehthlak a nih chu a hlo avang chuan a thinrim loh thuin a chhang zel bawk a. Nikhat chu a pi leh a pu te chu an chhuah bo a ngai a. A pu chuan an lo haw hun atan beram lo talh turin a ti a. Beram huanga a kal huna amah lo entu chu lo talh a. Lo puah a, belpui a lo chhum tur leh parsley thlai lo thlak bawk turin a hrilh a. Adam chu beram huangah chuan a va lut ta a. A luh pah chuan thil a khawng ri bur mai a. A thawm chu a rin em avang chuan beram ho chuan an vai mai chuan an rawn en rual thup mai a. Tichuan an vai mai chuan a talh ta vek a. A puah zawh hnu chuan bel lianah a chhum ta a. Mahse parsley thlai thlak ta lo chuan an ui parsley tia an koh thin chu a thlak ta zawk bawk a. A pi leh pu ten lo haw chuan engkim chu tha taka a lo tih leh tih loh te an rawn zawt nghal a. Adam chuan, Beram te pawh ka talh tawh a, a bela ka chhumah parsley pawh ka thlak a, a ke a pil thlengin ka en alawm. Tunah ka pu i thin a rim em? a ti a. A pu chuan a hnar chu chan a duh si lo vang chuan, Engah nge maw ka thinrim ang le? a la ti fan a. Krismas urlawk a lo nih chuan biakina an kal a ngai a, khua lah chu a thim hle mai a. Adama pu chuan, Tu emaw in biak inthleng min rawn en sela a tha ang, a ti a. Adam chuan, Kal ru, kal ru, ka lo en ang che u, a ti a. Mei chu laiin inchung chu hal ta hluah mai a. Reiloteah chuan in chu a kang ta hluah hluah mai a. A pu chu hmanhmawh takin a kal ta a. Adam chuan, Ka pu, i thin a rim em? a ti a. A han zawh chuan a pu chuan a hnar chu a in ai chuan a lo ui zawk bawk sia. Engvangin nge maw ka thin a rim ang le? tiin a chhang leh hram a. Mahse in an nei tawh si lo va, engmah neih an neih tawh bawk si loh avang chuan a pi leh a pu leh an chhiahhlawh zawng zawng te chu an chhuak a. Chutih chhung zawng chuan Adam chu tihhlum a duh a, tihhlum dan tur chu an rel ho ta a. Adam chu a muthilh ve leh a pu chuan tuiah a paihthla tur a ni tiin thutlukna an siam ta a. Mahse Adam chuan a lo hre vek mai a, tui awmna hnaihah chuan a mu duh hauh lo va. Mahse zan a lo nih chuan a tho va, a pi zawk tui hnaih a lo mu chu a chawi lawk a, tuiah chuan a paih thla ta daih mai a. A pu a lo harh chuan a nupui chu lo awm tawh lo tih han hriat chuan lungchhe takin a tap ta a. Chutah Adam chuan, A nih chuan le ka pu, i thin a rim tawh em? tiin a zawt leh ta a. A pu chuan, Hetiang angah te hi chuan ramhuai te pawn thinrim dawn lo vem ni? Tunah chuan ka neih zawng zawng pawh i ti chhe vek tawh a nih hi, a ti a. Chu veleh Adam chuan a chemte chu la a, a pu hnar chu a zai thlak sak ta a. Tichuan hmanhmawh takin a tlan haw ta a, a ute hnenah chuan, Hei, in hmuh tawh hi, nangni intifing ve em em teh u, hnar chu ka hlawh chhuak mai lawm, a ti ta a nih chu, kha zawng kha a ni em?